o mimku thani somni pasari in rin ni ania tunla chu Israel Middle East lambo ro kalian khop maya nimin lam khan UN General Assembly voi somriat na Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan thu soi khovel sarkar lian le Arab ram Muslim ram ten an do dal ron lai hian eng ang thu nge Netanyahu hian UN in puya hian a soi ti hi ngai thla ka chakum khop mai khovel ram lian France te UK te le an thian then khat Europe ram lian ten Palestinian and recognize mekania chu Israel tan chuna lomam lo takazeta Prime Minister Benjamin Netanyahu hian ka kirhuna action kan lang ti in asoi ani kha nimina thu asoi na hi mizo train kan handa chuak dona kan tun lai bo ruak keng tu pakhatani wang hian mizo tang le chopoi hau tak khop maya maro chu subscriber te tan liao kan hanti le ania Benjamin Netanyahu an thu asoi don che hianin ruai tu tam tak an chuak tawa an ngai thadu lawa Israel malakna le an Prime Minister in thu asoi tur chu ngai thadu lovin mi thanem tak delegates tam tak an chuak ani amai ro chu Benjamin Netanyahu hian soi mi mai boka Mr President Gaza khopui lungin chunga kan hostage mangai tak chungte ladies and gentlemen nikum khan he podium a hian ka loading to he me phi khovel kalo entir to ni kha of Iran helpol le an thurwal pui an hnoya an tho pui te chu tiang ho tarlan na chu hania he exisian khovel pum pui remna ati cheme kani kan bialdin hun het le kan ram Israel omna ti cheturin noibo turin an man hel le Iran chuan chaktakin nuclear althuam program lian tak kha asiam ballistic missile program lian tak kha aduang ul ani kha chungte chu Israel ti boral na mai nelovin United States vauna turle mun tina namte blackmail na tura antin tu ani Gaza atangin yehia sinuar chuan Hamas official te tan thlipui atir chuaka October ni sari khan Israel chimlam a bepui thlakna anron nei Israel nuai bo turin Israel mi te suat turin ma anron la a kan la thai ngil ka ring lo arab thlak khop ani kha Lebanon atang hian Hassan Nasrallah chuan kan khopuya missile le rocket sangte la aron ka plut to a kan mi pui te chu hlau thlabarin an omani Syria rama chuan tol thatu dictator Assad chuan Iran sipai te halo mi khwala lo dong songa kan tan thina kong khar zau tak kha hongani Yemen a chuan Houthi te hian Israel a ballistic missile asatel an ka plut to ti in riat kha heti lai hian Red Sea kama khovel sum don na chuti to phania Red Sea tuipuya khovel sum don na andang chata chutiang chuan ngol an chu ani chutiang ani chuan kumkal ta chung khan engthil nge thleng Houthi te kan beita kan chua nizan po khan kan beile to ni kha Hamas terror machine tamzok chutuna chuan kan nuai bo to kan ti ke som to ni Hezbollah kan ti chetowa an roi tu tam tak an ral thuam da khom na nen lam kan phin dar to ni beeper te pager te in sherengem khathil kha Hezbollah page ania tin minring ro firfiak sangtel chu laya kan keu thluto Iran rama asadaral thuam kan ti chia a Iraq rama Iran Said militia te kan ti top boka tin heta hian tunlai din hun hi in hriat karing Yemen rama Houthi hruai tu zinga achan vevel zetuna hian kan nuai bo to ni Gaza ay he senior te anom to lova Lebanon a Hassan Nasrallah ha to lo bokani Syria rama Assad sarkar paithla kania Iraq rama militia te kha khonge nom tak ole anin hnuk dok rengem ni tin Israel an ron be ni chuan hruai tu te po an lo thoyang tin Iran sipai ho tu sang berber te lan nuclear scientist lal berber te po anom to lovani Israel in Iran nena ni som pani chung in dona Operation Rising Lion tia bei pui thlang na lian tak kan kal pui kha hei hi Bible atangala kania ni som pani chung zet in dona kha ania sipai chanchin ziak na history a hian lang ring to don ani kan pilot hoisen tak te kha ne nge anti Iran missile defense te an neutralize anti topa anti chia a Tehran chunga van bo ruak chu an thunu nani hei hi imu ni kha Israel fighter pilot le American B-2 pilot te chuan Iran nuclear enrichment site te chu mai va pan chantir kha President Trump chunga lom thu ka soidua hoisen le thutluk na
khau tak siam tu ani kha President Trump nen chuan Iran in nuclear ral thuam an nei lo na turin thu kan tiam ani tin chu thu tiam chu kan hlen chuak ta renga Israel tan existential threat le khovel civilized tan thi na hlo om tak ral thuam hlo om tak chu pai chu ani ta ni mi makta doi telte makta doi dam tak nun na la thei tu ral thuam hlo om chu chhum dum cha tak mai vap nen chu tiang chuan ti ri ral ani ta ni ma se pile pu zom tak tak te u kan film khur reng angai li ril ru film takin he thil hi kanen thli thlai reng angai Iran hian a sipai nuclear chakna aral thuam nuclear chakna hi siam tharle atum kan phal tur ani lova an siam tharle an tum hi kan phal tur ani lo Iran uranium enrichment coal khom ang chi an stockpile te po hi tuna hian ti bo thena langai ni naktu ka hian UN Security Council in Iran hrekna an siam chu ti to pantum hnai ni in an soya chu tianga thutluk na an siam ani chuan kan sipai huai sen le nunna hlu tak tak kan chan te kha omjani lovena chuak thei ti hi ani chu tianga ni chuan khovel history athil makber pola thleng don ti na ni ang kan la zo lo hostage te in lamaron hruai ki ro Hamas nungdama lo omte Gaza City a hian an lo oma chu tuna hian kan zui mek ani Gaza City hi kan tuam mek ani October ni saria thil rap thlak tak tak Israel chunga thleng kha soinep tum ma se anep lova chu phubalak na chu atop thlengin kan zui don ani chu wang chuan Israel chuan an hna ala zo lo a zo tur ani a zo nge don ani chu wang chuan arang theyang berin hi ti kan du ni pile pu zom tak tak te u khovel mun tam jok chuan October ni sari hian hreto lovani ma se ke ni chuan kan hrerenga kan theing hil don lo Israel hin October ni sari hi a hrerengang chumi ni chuan ka hrilang cheu October ni sari kha chumi in hriat reng theinan chuan ka korma a QR code ka bel hi in scan theyang chuta chuan thil in hre thei in phone atang khan in phone ka han phor ula han zoom ula ka korma a QR code hi han scan te u chu tiang thil rap thlak tak tak te anu le thil thleng te po chu chuta chuan in mudon ani October ni sari khan Hamas chuan Holocaust juda ho suat nuwa juda te beina rap thlak beran kalpui ani sual nei lo mi sang kha jani izatan that ngala chungzinga chuan American mi somli chuang zetan tela heta hian ram tam tak ayo sarkar enga mozat mi le sa te point oma chung in mi le sa Hamas ten an tha te po khan tela sin an lu te an tana mei chia ten pong suala nau te an hala nungchungin an hala ni kha anu le pa ma nau te nungchungin an hala engram huai zo zai nge an ni ti hi hengram huai te hian mi zani somnga chuang zetan mana chuta chuan juda suat na hun la ya dam chuak pile pu hlu tak tak te han tu le fa te po kha an tela tuin nge Peter putar te hostage mi hrena tan langai le Hamas chuan chu tiang chu an ti ani tun thleng hian heng hostage mitang zani le pasari hi kan hruai ho hangai ani ma se Gaza lungina hian mi somli paret borvel chawan om to a an zinga mi som ni chau chu nungdama om an ni le ngal ni a ngai ania ril tram na ti du da na ni eng an mungai lo boka mi hring ni na an hlowa chu tiang hrom tak din hmuna chuan an da me ka ni kan hruai ho nge yangai do na to phleng kan zui don ani ladies and gentlemen tuna hian kan la ti ngai lo thil kan ti ka hril du chewa tuna ka thu soi lai hi Gaza mi te hriat ngei turin le hostage ten ka thu soi hi an hriat theina tur te po ani ang direct in loudspeaker in Gaza chuan kan mi ten loudspeaker in an ngai thlak tir me ka ni chu tiang chuan he ka thu soi hi Gaza mi pui te hriat ta nan ti ani kan mi le sa dum tak tak te Hamas tena an man tena an hriat theina tur le beiseina an nei theina turin ka thu soi an hriat theina tur hian microphone in aurin mangin Gaza lam hoin aurin chu fitania tuna hian an hreme ka ni hebrai tongin ka soi masa anga chuta chuan sap tongin ka soi le ang ti in hebrai tongin a soi masa ani kan pasal tho huai sen hi prime minister Netanyahu ani United Nations atengin life in thu a soi me ka ni kan theing hil lo chewa second khat lek po kan theing hil lo cheu ni Israel mi te chu in hnen an oma kan tlulova kan chol lova in vaya kan throi ho vek ma cheu chu anin kan chol don lovani Israel intelligence te malak na bi ko wangi tuna hian ka thu soi po hian hriat ngei ka ring Gazan mi pui te cell phone a live in stream ani bokani ate chu wangin Hamas hruai tu
nungdam ala omte la chambang ten kan mi le sa in man te tuna hian in chhuwa turan in ral thuam tung ula an vain somli pariat tuna hian hostage se chu chhuwa zalian ula chutianga in ti ani chuan indam kho chuakang in nunna kan zuang in ti lawani chuan Israel hian aron zui don chewni Hamas hian kan thil phut hi an pomani chuan tuna hian in dona hi atop thei sin Gaza chu sipai hmanga ti bo anianga Israel chuan ven himna thunun na chutiang chuan Gaza chu opzuyanga amai ro chu Gaza mi te hnera helpol tel lo ral thuam tel lo chutianga ro rel tur te hnena chuan Israel chuan Gaza chu apedona ni diktak chuan Gaza in dona hian Israel mi zonga ngong ti in thathiama mase New York London Melbourne muntang tam tak ingai tu America khan han cheng chin la angongem chui thathiam mayang heng zongjong hian keimanen hian enge in zomna nei a chan chu engkim mai kan mel ma te hi mel ma te an ni wanga nia thil dang han ti te ang iwena masa beratan pop quiz han ti ila a chana I hriat chuan ikuti phar don nia zona masa beratan tuin nge America tan thina tlang au puitu pakhatna Iran panina Hamas pathumna Hezbollah palina Houthi achunga ka soi zongjong khi a chan na ni zona panina American le European mi te thattu chu pakhatna Al Qaeda panina Hamas pathumna Hezbollah palina Iran achunga ka soi zongjong khi enge a chana ni ang ole a chana ka soyang avaina dikvekani chu wangin hei hi ka soidu chu nia kan mel ma te hian rim in ang vek an na ya huat na thumun mangin min ve me ka min enani tunlai khovel hi hun kal to nen adang lamna atam lova tharum thona fanaticism le hlona hun thim kara min hroi lut le me ka ni mitam tak chuan in van tlang mi pui in kho sakna nun nge ya po khan radical islamist tui pui afon mek tin thre thei nge yang chu tiang chu a thleng me ka ni hi in chung rila khan in thre thei min tan Israel hian a beiti hi van tlang ma min dem tu in hroi tu te khan na ruk tak chuan kan thil ti hi lom om ti in lom thumin thrilasin an kho pui chunga fir fiak beina voi tam tak chu tianga ven him sak tu Israel malak na te Israel Intelligence Service ro pui tak tak te an ngai poimo ziale an fak zia hi arukin min thril fo ti in hrelo mai thei voi tam tak nun na chher sen lo chan him tu an nia voi khat chu US Air Force Intelligence ho tu hlui General George Kigan na chuan Israel Intelligence min pek hi kan khon khom ngai ta se chuteng ang tak ti thur chuan CIA ang pol panga kan din ngai don ati hialani June thaliam ta khan Israel in Iran nuclear facility a bei khan German Chancellor Merz chuan thudi ka pomani ani chuan Israel hian kan zawaya tan na in thoka kan bol hlo min then fai sakani ati President Trump hian throi tu dang zong ai ni Israel le America hian hlo min ang an tok ti hi a hrethiama mel mathumun kan nei ni ti Trump hian a hrethiama ni Iran le athurol puya proxy ten American mi te an thata American mi te an mana chutiang hlo omna chu an thlena American chu hi na hrui hruala ho tumin heng ho hian an kut an vilik khumani ti hi a hrethiama ni American flag ti an hala United States President tha tumna hial te po thlenga voi khat mai ani lovani kha chiang takin voi ni tha tumna khovel hriatalan tir kha ani nge chung zong manchu pek tur om ti en tirani lungche thlak takin he hola hroi tu tam tak chuan October ni sare thil thleng dem na kha inau chhuwa puilo ti ka hriani ka tiang ani chuan helpol Islamist helpol le firfiak pol ndolo ti na hani second khat chau tiang hian han ngai tu chinte October ni sare Israel beina angkha America beina han ngai chin tala firfiak sarkar pakhatin United States ron beita sela chuta chuan American singli borvel thatta se American singkhatvel rubau tabok sela chutiang chu America hian engtin nge tiang le America hian chu sarkar chu adin ve reng rem tiangem chutiang chu ingai tu ngayem ingai tu lo mai thei chan san nei don lo United States chuan chu firfiak sarkar chu ati bora langa chutiang sarkar chu America tan hlo om mani to lo na turena ti bo nge yang hei hi Israel in Gaza ati dan dik tak chu ni Hamas firfiak sarkar chu kan ti boral me kani an hlom na chu Israel chuan an ngau a phoi sak me kani an hlom le to ngai lawang ti hi kan chianga ni chu a thlen theina turin kan be me ka sarkar anga in ngai ve uk tan chuan hei hi anti ngei tu pon ka ringa ni hetiang thu ka soi hi poika ti hle ma se hun kal zela khovel hroi tu tamjok chuan hetiang media bias tak taka thil ti te
radical Islam contingency din te chutianga anti-semitic angchi mob angte mi puinol pui hu ho pun khom le Israel juda huat nalan tirang chi chutiang borok omlui lui thleng chho te hi thil thleng mek te hi in shome thufing pakhata chuan malampan har sama se kal zel ro ikal zelan ni chuan atopa chuan kong nuam tak om nge yang kumhni kal da chung khan atam zo ka chuan Israel hian barbarism do no konga peng sari atangin Israel hian machon anayani kil sari atangin Israel chu dawron ani maktak main mi pui poisoi lo tam tak thattu fir fiak pol Israel in dawlai chuan nang point min dawani tin nangnin min dema chutiang chuan min soi sela political le legal warfare mangin chutiang chuanin min bayani kan laka hianin dawna in kalpuya chu nam ai o te hna chuan hei hi Israel thu boy siam sakna ni lo Israel chu dem tur ani lovani kongkabula barbarian nang mani se turte chutiang laka veng him tu Israel hi engwangin ngen la soi sela engwangin ya achher na tur duwa thu hin la rel ni jihad atanga I chua dan tur chu I hra thei lawang Israel ram in hlan hian islamist thlipui laka itlan chuak theidon chuang lo chu thlipui he tur chuan Israel nen Indian angai ni ma se chu itilova Israel zol nei ten Bible an soilok angin thil tha chu suala I chantir ta sual chu tha I chantir boka hemi chungchang hi chin fel angai ni genocide thu boy dik lo chu laboro Israel chu tumreng wangin civil mi te bay in puwa ladies and gentlemen hei hi in kol kal takani in puna ang hi anilova in pulo na ang hi ani zokani khopuya in dona zirchian na ho tu Colonel John Spencer ani hi all expert zinga urban warfare a chuanin ton thret nga ber pola ni ang Israel hian history a sipai zongjong a in civil mi thina titlem turin malak na thlang thin ti hi chutenga kan tia wangin Gaza hianin non combatant le combatant casualties ratio chu 2:1 a in atlem zokani chu maktak maina nia ratio niam takani Afghanistan le Iraq anei to in dona ka han thlir ula kha ai khan poiselo mi pui thi an tlem zok tuar tu an tlem zok tin huang abikin Gaza hi khovela khopui mi pui bit na ber zinga miania le hnuaya mel zatam taka thui tunnel an siama firfiak ten tomna turin tunnel an siama le chunglama po terror tower siarsen lawo omani chutianga te chuan civil mi an oma civil mi kara an toma civil mi te mun ma tangin mi pui kara tangin Israel min bayani chutiang chung chuan civil mi thina tlem zia hi han enteu Israel hian civil mi te adima analo theyang berle antor lo dan tur ang berin ma ala intelligence sang zirchian na le chutianga tangchau chuan ma ala thinani hengin dona hian Israel in civil mi te thina pumpelnan eng malak nange akal pui ti endu chuan tuna Gaza City kan thil ti hian en mai ta che Hamas kul pui hnung berber te an kul sang te an in chong sang te abum chiat don hian mi pui te in thiar fi hlim turin a hril ma sa vek thinani Karthum chung zet chu Israel chuan mi pui ta chiar tur text maktadu etel Gaza chuan a thla ka thuzia ka thla ka message a thonani chuta chuanin a hmalak dan turte a hril zunia kan sipai te chu an ron lu ma in civil mi te chu Gaza City chuasan turin angena phone call chiar sen lo mangtena bia chuti rol chuan Hamas chuan mo sa te school ate damdoi in ate apartment building ate omhun han khuara civil mi te chu chuak lo turin an tia a then an vo bet boka tiang chu thil thlendan ani Hamas te chuan silai nen mi pui han vo bet fo thin ani Israel tan chuan civil mi thi zongjong hi lungchet thlak tak ani a poi kan tingoi ngoi thin ani Hamas tan chuan an strategy pakhatani tlatani Hamas hian Israel laka natna propaganda war nei na civil mi te chu manga Mishing po a mangani in pen nanan mangtatani chu Hamas ina min dal dan min beidan ani tin khotlang media ina an beile an outline le an headline an date propaganda war an kalpui dan te hi Hamas ina an du dan ania amai ro chu Hamas te hian vo bet ma se Gazan mi noi sari borvel jet chu safe zone kan siama in humhim na mun tura kan ruam mana hian tuna hian an omto an tlan chetoni tuna chuan zona olsam tak ka zo du chewa zona omjanei tak mai genocide tu ram chuan a target nia soi civil mi puite chu atina natna atangin chomdolna har satna atanga tal chok turina pui in ringem ni genocide kan ti ni chuan mi puite in thiar chok turin engwange kan ti kherang bepui kan thlak donin engwangin mi puite kan hriat lok tir ma sak kherang ni
mi puite chau chua tir kan tuma Hamas sian an mani chu chuak lo turin an vo bet zo kan hi hein hial na hi dik lovani genocide hi kan ti lova population wholesale slaughter nen inte khina na jiau khan juda te chu chuak turin an himna tur lama kal tur le chuak tur khan an tiam ni khongai takin an mani an le wang le an khongai wang khan mi puite chu in thiar fi hlim turin an tiam ti te in ngai tu em midang te chu an tiam history han enula genocidal Ruai tu zong zong te mi pui ti du da tinom na tu suat na kal pui tu ruai tu te khan khatiang khan an tiem an ti in ring lo an ti ngai lo wani hetiang hi tu in nge ti keni chon mi pui te chu in thiar fi hlim tur le an him na mun pan turin kan ti a be pui kan thlak don in kan ril lok ma sabok ani dik tak chuan thu dik chu in lu chunga hian om reng ani Hamas Genocidal Terrorist Organization te an thu puan le an kaldan phung zong zong te juda zong zong tha vek tur ti chu an rin dan le an pum dan an injir tir dan ani a hei hi Genocidal Organization ani jok lom ni ti hi in hria tangai ni hetiang hi soi chu ani tlem le civil mi te tan har satna an har satna atanga tal chuak tura thei top chua tu chu Israel ani longchol na hmuna te kan phur khoma tiang chon kan ti Israel hian Gaza mi puite chu tumreng wangin rilram taka ti hlum tum ang le chu tinga kalpui ang chuan mitam takin min pu bokani hei hi thil ni zathlak takani Israel hian tumreng wangin mi puite a chom zo kani indona kalpui atang khan Israel hian Gaza hian ei turle chom dolna tam taka pelut towa ei turle tran puina ton mak te duai ni zat a phurlut to zo ka sin chu Gaza mi pa mei chia nau pangte chu tiang tan chuan ani ya ni khata mi pakhatan calorie sang thum ve lei tur semang zel kan ni a hei hi Gaza tramatla ti te hetiang hi Israel pu chet na atana an phua chopani Gazan mei ei tur nei lawan om mani chuan Hamas in an ruk wangani Hamas in an ru thina ei tur an lo roka an lo lambun thina an khol khoma chu indona tan sum tho chuanan te an mangle thina ni an thrala tiang chuan ral thuam leinan te an mangle thin thlama sa khan UN point Hamas le ral thuam keng pol dang ten trak za somret panga chu an rubo ti an pomani kha chu thil ni dana ni zo kani Israel ti boral tum tu le ti hlum tum tu tramna le thisen manga Gaza a malatu ang hiala min ngai tu te hi middle age a juda de thisen sor chuak tu te ai khan an nep jok chuang lo an thalo zok hialang chu di lai chuanin antisemitism hi a thitonin soya chu tiang chu thil diklo takani khovel huwa pin han enila khopui rang ate Israel dodal na huat na antisemitism chutlang au puyania mi pui pung khom ten chu chuan lan tirani chu tiang ang hun choron kir le mekani thil dang soi ka du boka heng antisemitic thudik lo vordar tu te hian kentel nei zel boka tun hai thlainga moza chung khan Canada te Australia te Britain ate France ate Netherlands le mun enga moza ta juda den beina na sa takan to kani America rama nge po hian holaka satanga dam chuak Peter pakhat chu Colorado a thalak te hal hani kha Colorado a be tok bokani tin Washington a Israel embassy atanga nu patuak thar mel thatak tak te kha Holocaust museum ma nge khan ka hlum han ni nge a President Trump administration hian antisemitism ripui leng mek hi adova adu lo tak sita hi lom om kan ti tin heta hian sarkar tin hian Trump malak na hi kan thlopa poimo bok juda te noi chimi le in tha hian enge hlok puina en nei ma se chuai chuan mitam tak chuan akal zong in an tia tunkar chung khan France Britain Australia Canada le ramdang hruai tu te chuan Palestinian state an poma hei hi dilkil nei lawin an pomani October ni sari a Hamas in thil rap thlak tak an ti nuwa he thil hi kalpuyani chuni chu Palestinian mi puiza som ko velin an faka chu ka soinon le ang October ni saria bai pui thlak na kha Palestinian za som ko velin an thlopani October ni sari tiom je hi ngai thatu ten kan lo hret lo takin sanghele somni pathum October ni sari khan Palestinian le atho pui Islamic Jihad te khan Israel chimlam kha an bei thut maya boru ka tang te tui pui tang te leilunga tang te nan lu ta tiang khan an mu an thata an suwa sama an hala mi zani somnga borvel jet Gaza lama an rubo boka khamini khan Israel lama Israel ram chunga khan mi pui le pui soi lo sangka jani zetan va thata ni kha thila tanga tun Gaza boina po hiran chuak ani nge kha October ni saria thil thleng kha an support an thlopa an loma inchunga te an zaya bati te an chia Gaza te Judea le Samaria te le West Bank ate ngai po ani
horror 9/11 dang US na chetan to 9/11 thil thleng ang chia kha Israel khan kan to ka khatiang thil rap thlak pom tu sarkar chu tuna Europe sarkar hian an recognize ta ni chu ole heng hruai tu te hne na hian thu cha ka nei hele fir fiak lo omber ber ten I thutluk na chuna sa takin an fakdona I thutluk na isiam lai khan kutan beng ani thil dik lawi te ni I thutluk na za thlak tak hian juda te chunga hriam lek turin misual ho te tan fuina thu isoya fir fiak ten kutan beng ring ani hemi omje hi France le UK le athian ram ten Palestinian an recognize sung chang kha asoi mek ani hei hi in zawaya tana mol phona chin chian na langsar takania ma se minute khattal han kha kola Mr Prime Minister tin min thril thina minute khattal ngakro two state solution hi kan ringa chuta chuan Jewish state of Israel chu Palestinian state nen inrem na zongina omdon ti po hi kan ringa ni ti in tene hu chuan asoi chumi chungchang a chuan har sanna pakhat chaw oma Palestinian ho he solution hi an ring lovani an nei lo an du lo ani jok mang chu Israel bula state an du lawa Israel rambula an du lawani Israel rambula ramzalena khatia indin chauka an du lawani Israel aya Palestinian state an du zo ka Israel hi an du lawani chutianga inbang henga ramhran sarkar hrana lotling taka din chho hi an du lawa Israel ve hi an du lo wangin hetiang hi kan thleng ta ni Palestinian state pe kan ne piangin emo Israel na buena ti tople judaram pom tura ti ani piangin kumsom tam tak chung khan hetiang hi an lo hnol zel bokani chu wangin an ram territory pek an ne piangin min beinan an hmang thina dik tak chuan effective takin Palestinian state an naya Gaza chu state chu engtin nge anti remna coexistent omem ani lo minron bei fowa enge thil thleng chu in hriat vekha kan khopuya roket an ron kaplu ta kan fate an thata Gaza chu terror mun pui helpol mun pui le anin kui triana mun ani chutarang chun October ni seremi pui suat na ang te po kha an ron tia chu tiang chu athlengani heta hian thu dik hria a hria ta nuam lo khopang Palestinian ten engram ri po a judaram an hnol chun jom zel hi kumzobi khat chung zet khan buani thlen tu lo ni to akal zong zelin an che a Palestinian state lo wanga ni lawa Juda state wangin buena an siamani tin thil dang soi ka du he judaram hnol na hi Hamas tan chawani lawa Palestinian Authority moderate tia soi te tan po ahman thaya Palestinian Authority hian juda te thanan firfiak te poisa an pe ti in hria tangai firfiak te hian juda an tha tampo le Palestinian Authority hian poisa pe tam thin Palestinian Authority chuan an sarkar building an van tlang hun le an school mangin an school minga juda mi tam tak thattu mi an vua chutiang chuan an hming an choi tira martar rangin an choi moi thin Palestinian Authority ti hi West Bank a Palestinian sarkar tuna Mahmoud Abbas kai roi sarkar soinani juda thattu te chawni lovin Christian thattu te po poisa an pe a an choi moi bokani Taylor Force ang Christian American veteran Israel rama Palestinian firfiak ten tharum manga an thang kha anom trewani mase chutiang chu kan hrathina Palestinian Authority te chuan siam thatani tur thu min tianga min hril thina tin tuntrum chu Prime Minister adang don ani ti dan tharin kan ti dona hei hi dang lam don ani Palestinian Authority hi chungril thlengin siam thatani yangan ti thina ma se thlengai lo ani na taka chuan Palestinian Authority hi chungril atangin ange ta iruk na mangin aroi mekani kumsom hi chungjet chu in thlan an la nei lo Hamas ti ang bukin zirlai bu an manga chu an textbook chu ai nang chia an fa te juda huat na an zirtira an textbook chu juda huat na ina khatani Christian te po anti cheme ka andau dala an nek chepa isua pen na mun Bethlehem chu Israel thunun na noya a omlai khan a chunga cheng za somre chu Christian an ni mase Palestinian Authority in thunei na an chan nuwa chuan chu za a som ni noya atlan hiam to heng mi te hi state pek idu te an ni em heng mi te hi antan rampek idu te kha an ni em ithil ti hi October ni saria mi pui thina le suat na tam tak kalpui tu fakna ani ti chakna ani chung firfiak te thlopna lan tirna ani October ni sari nuwa Palestinian te nena Israel tanga mel khat vel le kalha state pek chu September ni som pakhata New York ka thilla thlena tanga kha New York ka thil thlenna hmuna tanga mel som pakhat vel hla al qaida te nena state pek ang vel ani ithil ti han ti vel hi han soi zawle lokila tuna thu soi mek hi France UK le athian tena Palestinian
an recognize chungchang kha ala ni mekani hei hi sheer madness ani maktakani chutiang chu an tilawang kaini pon kan tilawang US pon New York al Qaeda chetna atanga mel khat borwel le ka khanal Qaeda tan ramadin don lova chutiang che chu kan ti tur ani kaini pon kan ti don big lo chu wangin heng Palestinian pom tu te tan hian thu cha kan nei ni Israel chuan firfiak tan ramdin kan phaldon lo Israel thisen chuana turin chutiang mel matom buk le mel mahmun nget chu siam kan du lovani media lama thil dik lo dar mek te chutianga Israel soisel na le pumo na dar mek te po hi in hriat thiam angai he thu hi ka mingemo ka sarkar mingemo choni lovin Israel mi pui zongjong ayo in ka soido ni kum khan kan parliament a Palestinian state du lo na dodal na chutiang chu oma eng result nge ni in chu duem kan parliament member za som ni zinga hian mi som ko pakwa chuan an du lova tin mi pakwa chawin an thlop bokani adu lo tu te chu za som ko chuang an ni chu wangin Palestinian state ka dodal hi ka policy emo ka sarkar policy emo ani mailo Israel state le ami puite policy ani khotlangram hroi tu te chu pressure noya in omani mai thei thil pakhat ka tiama cheu Israel chuan a tilawang hindu danang Israel chuan a ti don lo Israel in Iran firfiak pol an hne na hian kumhni kalta tang ai tu phak lo remna kong a hongmek zokani Syria ram chu tuna hian la kania kumsom tam tak chung chu Israel le Syria in kara remna turin tuna hian thuthlung om ta me ka sin voin hian Syria sarkar tharnen in biakna tak tak kan nei tanta a Syria thu nei na za tur le Israel himna te hebiala mitlem zok te himna Rus mi puite himna turatan pon ruwa manna kan siama chutiang chuan hmala kan itani Israel ramdin tira tang khan juda le Rus te una wan nia ral thu munan dawa antisen a fartlanga chutiang chuanin Israel special force a no pangte ya commander kan ilai khan ka thian ro pui tak tak Rus IDF veteran hoisen tak tak te Salem Sufi te chutiang te po chu antelani chu wang chuan Rus ho chu jihadis ten an tha lai kan hu thei to lova Israel po chutiang mi pui tha chu ti to pangaya Rus mi pui te tan hen kan pen chuak dona Syrian en tuna hian inrem na nei turin rom hanna siamani Israel le Lebanon in kara po remna om thei boka Lebanon sarkar po Israel en in biak na dik tak nei turin ka ngena ni Hezbollah ral thuam ti bo antum thu Lebanon po hian an puang fowa hei hi lom om ka ti hle mai ma se tong kama in thil ti hian kong ro su zo ka chu chu kan lo thlir turani Lebanon hian Hezbollah ral thuam ti bo turin malak na dik tak le nge tak akal pui tak tak ani chuan remna om thei don ani ti ka ringani chutiang ani ma chuan kan in ven na tur le Lebanon rama in ka haina siamte din mun dik tak vong ring turin chutiang ani ma chuan Lebanon a hian kan ti tur kan la ti dona in ka hai hi bo cheta ni am ti kan la en zui reng don ani kan tumber chu Hezbollah thil ti dan en fia mai ni lovin in ka hai bo chet na athlengem intiklai po in hei hi kan vil reng don ani October ni seria tanga Israel in ati dan che chu ani ladies and gentlemen ni thim tak pakhat October ni seria chu thil ra phlak tak te chu kumzabi tam tak chung khan Israel mi te chunga hian a thleng thina Sultan na atanga voin thlengin chu ti du da na chu Israel te chunga hian lekani thina ni juda te chu riom takin an siam an tha thina midang te hum himna zongin sarkar danga te midanga te hum himna zongin kan wak waya chutiang chon hun kan mangani Israel ron pian chhuale hian minti boral tu te thil ti hi ati chol don ti na ni lova chutiang thil tum te chu tuna hian ala om ranga kan dolet thei ta ti na ani chu October ni saria tanga Israel in ati dan chia chu ani ta a kan fapa te kan fanu te kan pi te kan pu te sakai baknai ang main heng helpol deulet hian an chetani kan sipai huai sen tak tak te chuan an uniform an ha indona huna an tlan ngalani tun ma a zuda tha za vel local to te mu mang ang main tuna hian ral thom fam kimnen kumsang thum chuang jet kan ram mangai taka kan om na te herama hian jalen taka kan om tum na te independent state nia sarkar jalen ni kan tum na te mani inven na tura sipai nei kan tum na te tin kan namta na thil engemo tak ni tum le ti tuma ruwa manna kan siam le du thu kan samlai te mihring zong zong hlok na tur ma son na fin na le thil engkim siam chhuat thar kan tum na ang chi ril ru te chutiang kan bei seina zong zong ti mi tum chuan October ni sari khan Israel mel ma ta chuan ma an ron la kan eng ti mi an tumani chumi thena tanga kumhni nuwa chuan Israel chu ma ai na eng zoka tumru na le Israel chakna chu ma a in a eng to zok a kang to zok ani
pathian tran puina in chu chakna le chu thutluk na chuan ne na min chan tir meka ho sakna le malam hun remna du om tak be sei chungin tuna hian kan cheta meka ni ole kha tichena khanin Prime Minister Benjamin Netanyahu thu sei chu han du to kela soikim lo zeu zeu kan na ya kim thlapa soi tur chuanin huna du rei viau maya athu sei then khat kha lekim lo zeu zeu kan ei ti kha kan hredon ya ole ti khanin Middle East buena al chhome ka nia Europe ram then khaten Palestinian an thlopa Palestinian ram an recognize ania hei hi Israel chona du lo tak zeta tuna thu soi damber kha Palestinian pomtu sarkar atong khum na te poni kha khovelin an dodal chungin hoisen takin UN in puya khatiang khan ron tong chuaka athu soi ma khanin ram engam moza chuna thu soi ngai thadu lo khan an chua san hani nge a tin athu soi na New York khopui kotlera te chuanin Times Square ate po mi pui tam takan pung kho man te ne hu athu soi dulo na protest an nei a chutiang chuan an zimup mup bokania enge he nam hian kalpui zeldon Middle East hian engthil nge ron thleng zeldon ti te po any Christian te he chuan kan ngai ven vio maya bikin mi chau Christian te Middle East lama bikin Israel lama thil thleng angchi Bible ne na in mil chau viawe ti angchi te tuna hen ri chhaule me kania Israel chu nam zong zong in tuna hian an nor ron don time ni Israel chuan doron don time ne ti angchi te po ti om chho hania mar chu kai ni chuan in Bible nen he thil thleng in mil chho viawe lam ang khan in kan soi lem lova tuna thil thleng mek ang kha kan soi dan chu ni maya kan ngai dan le kan lo riak dan chu engpo ni sela khatiang kha thil thlen dan ani engpo ni se kan du to kle phutanga khovel thil thleng thar berber in dona thu thar te rambial buena te kan ngai thlazel don nia Zawain mangthale vek ole